chỉ phải ule Casper LS channel nun kia bang kalau mai lok kadam tak incar ngai ke bisi ni like subscribe share comment kirang lah Sakmel jurang katar tui luan ang main Mantau tak ni tura kwan duan sa Class 10 height and distance request oma chuan height and distance akan lut chananga fai cho ero chu ka tum len lawa question number 1 ka chok thin phot anga chuan in question du kha inon thlang mai don nia comments lama khan in tharung lo ula thiam lawa kan chok chho don ni chu fai cho chu boi thak ve a pakhata chuan request chu comments lama request ya tin Instagram khan min follow thaya Instagram min follow khan DM inon soi thei pokani chu keima to ka boi ve em ka duangin ke pom ha ka la chak thei lova tuition tenen tuition pek te nga ya huno ka ni lova jingkara te teng ka chok di question number 1 kan enang exercise 14 na chuni ting eti question number 4 question number 1 A kite is flying at a height of 60 meter above the ground ati le kha chai kha ground country a chuat mo lei atanga meter somru ka sanga athok ani chuan the string attached to the kite is temporarily tied to a point on the ground ati chuan hui le kha chai kan chai chuan khola kan mo thina chu a figure hi hei phone ke ngai box hi tia record ngai box mi lo thi hun dan vak lo pon heta hian thlo na sorry le kha chai om don ta ni chuan thil san zong thil sei zong an te rang straight line bak lo chu te na kan nei lo ni straight line an ta het hian hi ground na kan ngai don ta ni 60 meter above the ground ati lei atanga meter somru ka sang khan le ka chai kha thlok ani chuan le kha chai hi heti hian vertical hian chip zong hian ti hi kan chai ngai lo thima slant height kan ti da on thin ta ni chuan chu a question khana ron soya ta hian khola kha tian ta hian an tian nan chuat khatien ka jot figure ka siam ta ni ti hian triangle kan chok don ta ni hei hi chuat ani ta ni ku chuat zone atanga he a zone atang 60 meter san zong te don chon te ngi tu ti khan chuan he le kha chai thlok lai kha chuat ta han ka thlung ta ni ti hian in mu thiam tro ka thlung ta ti khwan ta hian ka thlung bet ta ni ti hian a thlok tar sar mai ba boru khan chuan hei a figure kan huang hian triangle right angle triangle kan dei nge tu ni height and distance so don chu right angle triangle ngai ta ni height and distance tang kaina trigonometry tang kaina kan ti chuan thil measuring tape manga te vek theilo ni thil re kan ti nan khovel le ni le tha te in hlat zong te don chon trigo kan mang vek ani ti khan chuan chon poimo em ani ti kha set tur chuan tinan lekha che hei chu ipu chop thei ta ni lekha che na kha a ti the ti hian a I pek ang khai mang bei do don ni chuan chuat kha b chuan I thun na kha c ti don ta ni a b c right angle the right tak chu b ni ta ni right angle opposite chi line hi hypotenuse ani ti he tur hei hypotenuse ni ngai ta ni chuan the inclination of the string with the ground is ati string hei khola kha leya a incline na leya a zoom na angle chu leine na angle siam chu 60 degree ati ta hian 60 degree siam tur ni le kha chai le a san zong ti se chu ta hian om de don ta ni 60 degree kha khan kong ro asu ni hei a degree heta hian I siam chuan helai I degree siam I angle n na zone z opposite kha perpendicular ani chuan a in hana kha base ani helai lo ni ta se angle a zo kilo ni ta se angular a tangin chut tu ni ta se chu hi bc ka base ani to base ani don lo bc ka I mean opposite chi ri za kha perpendicular kan ti kha chu wang chuan perpendicular le base hi a in thak thin hemi wang hian kha von reng tu hre reng tu ani chuan 60 degree kan nei ta chuan zong turamin ti khan en le don ta ni find the length of the string ati string ac sei zong hi zong tur ta ni find the length of the string ac sei zong zong tur ani the thu chu ron bel mai if there is no slack stack in the string ati obviously chu
hei hi amarpat ina me o chuwara omlawa koi omlawa tina amarpat a ani chuan hemi san zong le hei hi kan hria chu ama sapera hria tu chu hei hi enge ti hri tangai ta hei hemi opposite chi mi chu perpendicular hei hi hypotenuse kan ti do ho 90 degree opposite chi om kha hypotenuse AC hypotenuse is on tu chuan given a enge nei AB chu perpendicular chu some people have curly brown hair turned permanently black ti kha kan soi fo thri na poimo em kha kha chu enge kan ti chuan heta trigonometric ratios iman tura kha poimo ta ni some people have ti chuan sin chu people have nia perpendicular le hypotenuse ani do na chuan cos man na tur chu curly brown hair base le hypotenuse omin chuan tan permanently black tran permanently black an tia perpendicular le base ani ta ni chuna dang zong cot chu hemi letling zong chi tan letling zong chi khani vele me base by p nia chuan sec chu cos opposite chi h by b ni le me ya chuan cosec chu sin opposite chi ni le h by p kha ti khan hemi pathum kha angai lo athu hima class 10 level a chuan sin cos tan hi tok chuan t ratio sa khan ratios formula kha kan nei ta a engma shalo pon athiam vek theini kha chu nakina kan la soinga ma se apoi mo bit class 10 a chuan 30 degree 45 degree le 60 degree hi poi mo bi kan hi an angle hi chuan chumi am chu enge kan ti chuan sin 30 sin 45 le sin 60 thiam anga ya cos 30 45 60 chu tiang bukin tan a har lo ol tu chuan ta hian eng ber nge ka manang ti hi boina thin no panga sin nge ka mananga cos nge ka mananga tan ti hi thin ni tu ni china ka soyang chi khan lemi enanga alema zong tura ti chekha hypotenuse ani tro chuan given a pek chekha perpendicular ani base hian tang kaina nei dong lo imang man na om lo base chuan perpendicular le hypotenuse om na kha sin cos tana khani zongang perpendicular le hypotenuse om na chu sin ani he perpendicular le hypotenuse om na chu sin chuan sin 60 degree manangai kan thi tro kha eng ti khuna nge sin ka mananga eng ti khuna nge cos ka mananga eng ti khuna nge tan ka manang ti zona om thei ani wangin kha kan thi khop chu ni chu chuan chokanga ti tur ni masapera chuan cho mol top lo tur thil re nangi question hi thu a zo chu thu ve ka chan tu cho pop lo tur chen kha chu that che ar bom khai de wen hilan chok rina kai chung ka tu lo wa that che de chuan ma ka hu tam thei lo chuan a zo kha length of the string kan ingai poi mo tu chu hui sei zong kho la sei zong ani a tin given kha ingai poi mo bokang chu height of the kite flying above the ground kha poi mo ji a thui po ngai lo thu khan solution kan tianga chuan he figure hi min kan phu chop ta figure khat abc kan pe ka wang khan let the length of the string be AC be AC meter heta meter oma kaju da kher pongala nakina kan mang bi doni AC kan zon chu tu AC ti kan chiang ta chu length of the string ti na ni and ABB the height of the kite from the ground ti kha ti na tok mai AB ni ro se kan tianga chuan that is kan ti lenga chu AB is equal to min pe ka wangin 60 meter kan ti ta ni chuan tuna le kan zon tu chu AC ni pakhat chi ni wang he chu ma putam dong lo chi ania objective fail ta ni introduction ata kan mangani chu chuan hei 60 degree kha sin man tu ka ti to tro in right triangle or right angle ti khatel kher ngai lo right triangle ti khan asoi fe thiam tho asoi fe tho ni in right triangle chu ABC mo CBA alaya he 90 degree da ngai tu ro ABC right triangle ABC kan ne chuan kan tianga sin 60 degree is equal to perpendicular by hypotenuse chuan that is kan tianga that is emo implies kaman thei ta ni maro chu hei chu ka thak do na wangin that is kamang ta ni chuan sin 60 degree tluk pui kha kan thri dangai ta ni hei a figure a hian ABC kan siam awangin AB nange entir height of the kite from the ground
AC ni nge antir AC chun length of the string attached to the kite and the ground AC kami chuan ta hian ma separa cho hal top lo tur let the length of the string chu enge ni to ro second ti ta hian a figure kan siamang hian AC chu tiang bokin height of the kite chu AB ta hian B po pela BAC po ti la mo BA ni me hela ipek ang khaman tur chuan AB chu 60 meter ni ti kan thria question min pek sa wangin chuan ka soi tongin sign kan mang dong ka ti khai sign kan man chan tu chu hypotenuse zona nga ya min pek chu perpendicular ni hemi pani hi mo poi mo ada wangin hemi pani nei tu chu sign ani chuan ama sabera I chaw ma in hemi triangle hi right angle triangle ni ti ka hriat tur from in right triangle ABC or B hi 90 degree line ya ABC CBA ti theta ni amaro chu BCA ti thelawa BAC ti thelo ni helai soi don chon 90 degree line so one chon in right triangle ABC right triangle ABC ya chuan itia sin 60 degree is equal to some people have ni chuan that is kan tia sin 60 luk pu √3/2 chuan perpendicular to AB hypotenuse to AC heta vec figure chuan a unit ka da lu ta √3/2 chuan hi fraction ve equal to left hand side right hand side chuan cross multiply tur ni AC is on tur ni wangin is multiply by sa √3 into AC chu √3AC equal to 2 into AB chu 2AB chuan √3 lela ma ka sona AC is equal to 2 into 60 by chan chu AB 60 ni kha √3 lo ni ta ni chuan class 9 na kan zir to ka zir ti to chewa tamjok chu in vec to a search sa khan an why a hian irrational number of ani hei √3 hi mo irrational number om reng chuan denominator a thiang lo ani chuan chon rationalize tur ani chuan inting ka rationalize angati chuan 60 into 2 120 by √3 hei an why mi khan multiply ve tur chung len hoi kha kan multiply chuan 120 √3 by 3 √3 into √3 chu √9 ania √9 chu 3 whole sum zogin root in ang I multiply re na chuna chung mi man tu chuan 123 na divide thea 40 √3 ron chuak ta ni heta hian 40 √3 ron chuak ta a √3 tluk pui man ngai huna chuan 1.732 emo mun theng khata chuan 1.73 chau mang ro te ti ron che ni chuan heta question a chuna ti lo wang hei poi answer ni thei ta ni 40 √3 hi answer ai mang thei ta a hei irrational number ania chumi am je chu irrational number am je chu ka hril to chewa number top chin nei lo accurate lo ani ma se kan du ve si wangin man angai sia kan tan bung got nei kan du china hei 1.73 kan 1.73 tluk mi lo 1.732 pot luk mi lawa chanche top thei lo idam chung pon chokla I chok lo don lo ka irrational number ni ma se man ngai si wangin poimo na lai rem zong ha kan tan bul top meni correct up to 2 decimal te kan tan bula pathuma te chu kan man du chuan nang samila a fu zo kan thiam na alang chiang 1.732 wa I multiply chuan hei 4 in ka multiply don ni chuan point hi 0 oma point ka shift don ti na chu mo 4 2s are 8 lo nia 4 3s are 12 1 la oma 7 4s are 28 29 1 la oma 4 1 is 4 5 ani ta ni chuan hei point om na hi 1 tens 100,000 ni ma se te na 0 om hi 0 om chuan 1 tens 100 ani mai 1 tens 100 hei hian ati claim ve deu ra thiam em om je chu hei enula ka thuk khan man ve to tur class 10 ni chuan thiam ve tu ani class 10 level ina in thiam tur hi ve thin ania 40 into 1.732 kha point dibawin 40 into 1732 by 1000 ani chu I cancel chuan hei 100 chi ni to I multiply chuan 5928 100 chu 1 tens 100 kha 59.28 ani meter chu engmo ti chuan length of the string AC kha AC chu 59.28 therefore in tianga therefore required emo toy zonga in ti don cho required length of the string tingai to ngai to thu in is 59.28 meter 28 timi so point nu number ni to lo ni number apui click ni to lo point 1 I pon ate to so man chuan 0.282 percentage here hian la chia tu thinom thin ka sim tur chuan string se jong chu 59.28 tik an ta ni kha ni a chaw dan chu a simple ber number 1 chu ni 3 chuan in log pui ngai ka be sei
tai ma taka chaw turin mathematics hi thil haran ni lo ti hriat tur o du to khang o